ka pe lo viau na a rin tei mela chuan engemaw dik lo hlau na om tlatin ka hria chu wang chuan ka kal tur thu ka hrila lom takin a kal ve ngal mai way of life bungana ziaktu Lalhruaitluanga ni leng lenga bo thu omlo inaka ho chuan kanu le numoin lo oma kapa ero office salabang lo thung in chung ka han pen lu ruala anma ni kan mu meu chuan tu hril ma ngai lo in ka chanchin vel chuan mu in an lo hre to ti ka hrengal mai anma ni be mi lo le en point mi lo chuan ngoi rangin ka room lam ka pan ngal mak ringot anom mi lo baka thil thendan engkim ka soi vek to sia an thu mu nen chuan in ang don der si lo nen tlailama zanria kan kil lai chuan ka patal chuan ala hriat lo green ve te reng nen ani ngei po chuan alo hredai to hi lo nia hote te in min fiam tamai kanu chuan kanau te chi lo huisan to hle mai thlasang pathum lai ngam bi kania ti in min ena amak nau te min tile to ma se ka han ngai tu chian deuh chuan keilo hi fadang tu ma an nei lova voin thleng hian ke hi kanin chung anui na tam tak thlen tira chung kwa ti hlim tu ber kani tlatawang te poni ma na le no te cheyamin chei hian ban san lei theilo ni achan dik berla tu hriat ma awan hek su le zana chuan rin tei bulaka in tiamang chuan ka kalta an in chu lo hlui khop maya en mai po chuan upato ti hriat bok achung la chu bung ruan nei mangloi moni le ngal eng thila nge pui turamin be seile ka hre thiam lo ka thom hria chuan rin tei chu room lama tang chuan alo lang hlola thil pe hel ko lovina soi tur ang soi tran ngala rin tei pa hi i ani thina kum engemoliam ta khan project pakhata sum khoi ching pena pu ani atam tham hle bok soidana in anglowa nui somnga velani chunglai chuan pa chu dam sam lo nen thil dik lo tia pu na ni na lian takanei boxi afanu rin te chu le khaphek pakhat thil engemoni thingkung lem te in ziak le number engemo chu pe a thil poimo takni in tibo ngai suang che ati ani van doi thak tak mai chuan a boral hlau mai an office lam chuan an pu na chuan rulet turin an lo ti ani apa boral atang khan pension hlo atangin an kat sak char chara anin chung bungrua te ti ri ralangai chhozel bok nen anma ni chen na in ngei po chun local sak hi lo ni ka khongai hle mai pui theina ka nei chuan ka pui khopang rin te chuan kanu boi le deuh sia ni danga kan soi chhun jom mai don em ni ati chuan ka lo ove mai ka kalma chuan a pa le khapek chulo en chiang turin min tia ma se ti bo lo sham turin min ngen bok le khathem chu uluk tak hian ka en thin ma se ka hre thiam lo ani thingkung om chu thei hai kung ang khop mai 20/10 ti om bok ka hre thiam lo chiang khop mai ma se engtika emo hriat thiam hun ka nei mayang engemo takani chukaring heta ani tin hriat chu nge ka tumbok hun po lo du rei don ma se tun tut tuta boi pui nga chuk ngai te ni lem lo bok nen muang deuh ra in chui zui to zok mai te ang kan bo ruak hap chu dang dai boka chumi chol kar zet zong kan kolei sa chuan ka chanchin le thlasang bak chu thil dang le ti dang reng om theilo tle ma han soi ur fal deuh te phei chuan ka hriat ve mi lo le ka ti ni mi lo Nazaret Isu Krista minga thlasang ho chungam kani thu te nasa taka bein trong hriat lo sang ne na ka trong trai wang chau thlasang po chin lar chhun zom zui talo ni thu te khoi muna po ni se thlasang chu englai po fia kangam dan te le thil dang soi bela tam rem khop mai first shot zinga chuan ka in siam mol mai ka thom no hak tur te tui chen na tur le tlailam hak tur ti in jacket te chu ka beka ka khung hlom andar pen hi ka hangai mi lova boxer chau ka ha thrin ani ma se engemaw chang le trul bik thila hak tur hi chu ka nei ve tho picnica po hian tuya ka cheng don sia ka hak ve ngei chungai don ani
thil tam tak kamit thla chuan a om voin hi zu in kan tum ni kha nia engtin nge thong le rui pulai chi nge kani anga rui thing chi thiante boi pui ngai chi ni lo ram ka du ani chuan mul phau ka du lo bok kanu lo kalin picnic vel hian a mol pola tran ve lo tur fim khurla icha sual pal hlawang e ama theyang berin lo ho tumla ron fim khur hoang cheu tiang reng chuan min hril nual mai house picnic hun po chu lo thleng ta a keini pathum po chu college kota chuan kan kim thap to ala ma dewaniang kan bas man tur ho po chu pakhat ma an lo la thleng lova chung te nga pa chuan kan thil in tumlam chu soin kan tong pa mol mol bok midang te po chun ron lang tran ve tanak nak bok zela kan thanem thokhat ta via ve mak deuh mai chu picnic hian zu in ture mo hi Mizo te hian kan ti tlat hiani enge chan ni tang le arem chan wange om her hrim hrim wange picnic ani wang mai na tura kan ngai po ni mai thei ma ni ngai zong ni lo te si ke pui kan tum kher thin te hi dang dai tlat mi chelam la thleman ol sam lai lo ni si zui tu te po lo picnic se kil khatalo in hol to ki chun om vek kring mia keima ni kan ni lem lo hlawero athoven thlak thine engtin nge ni don te te hi engma hi sa thiam lo em ni mangai chuan ron ti hlut mai chan mai dan po shelo chuan engtin vak nge ni seitia hria thiam lo turom em ni ka thian nuania mi cha thian ka nei chuna ni boka ka ti chuan an pani chuan amin ti mel fe chuan min en dun hau mai adu chati hi shelo em ni amoi lo ti shema se he ti khop hian a hnai lui cha mi ngai dan le za po soi lo in ngai venin a zui cha nang la hian engma la hi ra thiam der si lo le nga la ka khongai thin khop mai mangai a tho ani eng tiang ati turin nge min dua an ngai dan ka hre chak tlat mi che tha tak ania ril ru tha le thiang hlim tak ti tura kan du zong cha chu ril ru na le hreomin siam su Victor ve thungani ni chuan ril ru ka lo tin a reng ti na em ni ka va shelo ve tu na chuan na la ve ma se chu hun chu hla to lo thung Victor a tho chan mai tuma ka han an zo lai chuan kan om na lampana te te lo kal chu kan mule sia engma phei chu ka sei chhun zom talem bik lo bas kan man tur te pon lo thleng to boka kan thanem ngei mai picnic hlotling takani ngei do ne bas tin maya chuan beng muka soi muka liam zoi khopa to tin kan thian te ho chun chuang ani bas ding jing anu nung bera chuan rong bol na tur man ruwa ho dekchi gas bucket bu fai sabon tiang reng chu kan han hlang mol mola khua lum box si nen kan sai tur chui man kan hlau tlang hle awi man big em lovang chumo tle malo nam deuh tak le hang tui ting ani mai kan zo fel chuan rei po rial lo chuan atlan chhuak ve nga la mangaya po chuan han ngai tu thin engwanga marina hian te te hi pom lo mai nge ni le heti khop hian adu ni sia ala re thiam mi lo zuim ni o midang pon kan ra thiama ani ber hi nge mo om ziale misual ril ru chian ni bik lo chuan te te chu khongai hle a ma se a thian pa thin lungero athunun thei si lo keini po chuan kal chu kan hmaba kani mai kan kal ma sa anga kan liam hun vela ka thian te ho chu lo kalin kan zu in tur chun ron ngai ven don ani azor nan hriangem le o poilo zo turan tam e mai Victor chuan a se me pon ron ngai tu tur thu chu min hril ru sur sura keini po te te nen chuan kanin phur chuak ve ngal bok kan picnic na tur mun hileng puiram lamani ya achan shelo maila kan house leader ten na nuam ber ni lovin ahla beran thlangani keini pani po chulam kong zo chuan kanin phur kual ve zela kha to kamin bia ti mailo chu kein soi tur hre thlot bi khek lo nen engma po soilem lo chuan kan tlan mop mop zel mai karil ruwa thil dang reng om theilo kan chua ma mangai thil soi khan ka ngai tu na lu atlat tu na ka phur mek te te hian min lo du reng ani mo ani don em ni
voi khat po soi kala sengai hle nem ma se min ngai na in min nai tel tel tiro ka hai bik lo te hian marina hi adu nge lom du takani ma se mi chia ina chet lak ma sak chu moi ti chia silova a chet zia hian hria thiam tir ram tum chuan han be thin takna in pakhat la hian a mu thiam thei hlol lo ani mang an thlak hian ama marina wangin te po hian nama lo ngai na tu le lo du tu te chu lo hnol pha zel ani sia te hi mel tha in a tlon tlai nal zai mai keima ngei po hian kan kolei sa chuan tha le chelo ka ti le ka da san ber chu ni ve tho anung chang le hoi her te hi amoi rewin abula omanuamin ha dam thlak le a ti tur hria in tu te mai po hi be chengai lem lo ma se ama hian engemaw thil hria thiam thei meu lo ero ka nei thin mi poya soi ka hrengai lova an huat turina khosak mu tur le soi fak tur om chuang mi si lo hian mi che then khathi chuan an lo ngei nan lo ei lo ve em ringot zel mai hi mak ka ti mi che style ve hrim nge ni zok ka mu mai dana mi che ho hi chu an thian le an hnai deuh te ti lo chu anin ngei ton em vek ni mai hian ka hria an voi khatin mu na po ni se an bial pa chebok ve te ho chu sak po ni lo mi bula alo rel threpin an chung chang moi lo takin a soi po ni hek lo a mel that bik le mi pa ngai aya nal reu bik em awang te hian an thik ta ni kring ta deuh ber mai om ve veng vong tak chu ni tho mai kan kolei sa chuan mi pa te du le star ron ania ama du le lo ngai zong tu football team ni dai zet anom laia ke chu tiang lam ngai tu ngai mi alo le uk sak mi alo tu chumin du siamo oi chia lo mai la oi lo ngot thei po wani bik hek su ka ko pui ka bial nu ang turin ka ngai tu ngai lova tu na ngat phei chuan ka thei po ka ring lo du amin ngai na tom hle ma se ka mangai lem lo wang te po ni ma na chuba ka thian te khan lo hre sualin min lo du tak lo po ni thei tho mai an hriat sual chu ka ring chi chuang lo ka ngai tu le ta kan chui kol vel chang te hian ka thian te soi ang khan min hnai tel ti chu ka hria ma se engtin nge ke hian ka lo ti ang kanu le ka thian te chuan min du pui mel ro pui si engma hre thiam lo ang hian om tlatila that ka ring a mei che om nem ril runat na han thlen ringot mai chu ka du bik der hleinem a hlim na te hi ho ang reng thin phian mai bazara leidonila topo tolo khopang ke ve te lulbula heti mai po hian a hlim pha te ni lek phei chuan du le min zui koi kul reng ma se pui ka tilo mayang min se don po ni lo chu tiang vel ka ngai tu kul lai chuan hriat lo kara kan lo thleng ta reng mai kan pani chuan phur takin pul lam chu kan pan ve chunga kan thlena tanga rei po ni lowa chuan ka thian te pani ngei mai chun lo lang ve ngal zat mai an mel ka mu chuan an thil tuma an hlotling ani ti a hriat hlia bok kan picnic na hian man choi man thei turin cabin pathuma oma chung zinga pakhat chu kalo book fel thlap to ani picnic spot nei tu te hin a lo ka ti khopa hetiang ni khuwa hi chuan lo in beng berek tum tok bo ngai hek lo fian rial le ti boi tu nei lo chet na tur cabin an han siam te a fu mel riau mai Victor chuan a ke korkonga hian engemoni hiron pai pon ta han thuk ru ve ma se lo mutu tan chuan hai thei mul lawang abula chuan a se me ni om tak chu polythene dum hian mangaya chuan khai ve nak bok an ma ni kalo en reng lai chuan min ron muta lu buzawin cabin lam chun pan ngala ka thian te join tura kal ve ngal mai chu du viau mai ila kabula te ilom tlat si a hriat lo kal san chu pa lo ka ti in thil ni thei ni in ka hrebok si lo chu lo renga min ron zong don tho hruai vela chu chi lo na sabok si ani chau ni lo midang hrim mu zu in chu ka du lo thil takani mi then khat chumak takan ni mi te thil ti sual le ti pal chang reng hian an mengemani o ka ti kan tui in te le kan thing pui in te soi du mi si lovin kan zu in te ro soi nuam an ti viau thung si ma se van duai bik reng talo chu kan van nei hunaron in her chuak ve ta rama
te chuan pula ka cheng ve don ti paina mit mei chuan min ron rona kalu bungau thoven mel fe chuan a thian nu nun pui te omna lam chu pan ngal bok ke po chuan ka kalna tur chu ka hailo chiang nge mai ke bin kalu chuan ka thian te pani po chun lo ti luama chung lama kongka kalin ka pan ngala min lo tran san du mai bik lovin min lo ngak chu lo ni Victor chuan ko nga tang chuan blender siron phor ve ta zan mai kan phur tlang sur hle mai khoyami nge an lei ka zo chuan an hriat bik lo thu le cheng som nga hlo athaki man lak tir thu min hril ve mai boka mangaya po chuan polythene duma tang nge mai chuan dispo pathum le ase me tur marble cake to mel zat mai churon phorin a zai zui ve nga zat boka Victor chuan uluk fashion hian an thlidiat diata abe reidana tang chuan ati thang lo ti a hriat hle keipo hian thli ila ani ang bak hi kani chuang lawang khonwar tui dealer phakar deuh muang chang ate hi angin ka hria tuyan pol thin ti chu kan hrewe thowa mi ti dan anga pol ve chuan kan han in trana kan se me ken ber kher cho fu lo tak zet zule kek chuin mil thei ngang lo ani voi khat theu bak chu tu man kan ke thei lo nakina riltram huna eya ti in kan khung le tangota te bek kan kabina omchu nei turon boi mi lo chuan ka han zen raka ngampa ve tak chukani asit pek ni le chana thak khilo om hlau mai alei tu po dil boi talem lo chuan a se mea chuan kan mang zui nga zat zuin ngai lo ti taka chuan no ni theu dal fe kan in nu chuan ti danglamin kanom vek to kan zula chu chan ve em po kan la in lo bok nen nakin dewa inatan ti in kan thukru ngala kan thom no hak lai chu hlip sokin kan lo zak to bik lo nen chuan boxer chau chu hain kan pathum chuan pul lam chu kan pan ngala hetiang hi zurui dan ani chuan lo nuam hle mai engkim mai chu ka mumoi hlu ta vek mai ka konfi sot riau bok pula chuan kan house ho chuan lo ri nuaya boruwa kan nuamin kan hlim tlang hle pula kan han lu ve meu chuan kan mel hriat mang lo le biak po kan biak ngai lo tenen chuan bra hi kan in ti deuh sek ta hlom mai han in mai za thei bik tur om ta lo chu section dang mei chia tenen po chuan in bemol malin kan in kwa thuak reng mai chu nia tumlok ni mi lo in lactogen kaman nualin ka hria atu mai po chuan an lo ui trut bik lo kan hlim tlang mani kil khat tui thuk lo deuh na chuan te le thian nu nun pui chu lo om ve in soi nei ti hriat zat hian an lo in bemol mol boka an bul hnaya mi pa om hola chuan keima zirtir du em kalo zirtir ang che an lo ti vei nak hloma an nia ro chuan an ngai poimo fashion lo ti hriat tak mai hian an la ti chhun zom mol thung mi pathen khat la chuan engtina moka eng lo du che ti mel tak hian an melin ka hria picnic spot boruak chu thiangin rin ai tak chuan thingkung chi hranga tam viau theilam chi ho nen kan omna mun ma vel chu fan kual mai ka do wang chuan ka chuaka tuma po chu hrilem lovin pula tang chuan ka kal ngal dai ram hnuai deuh le fian rial lama chuan ti tur po nei chuang si loin ka kal mop mai thingbuk tha deuh le lian deuh hnuai piang maya chuan mu tur to kan om reng then khat chu zu in pa kat lo dengin an lo aw lo lowa thin rim wang ni si lo ring tak mai lo in nial thom te nen sap tong thiam tok vel chaw kaila an tamin tong anin chu na salom hle bok kalpa kan hoi kol vel chuan mun biru deuh lai du tho fashion lo in ke ngong po chu mu tur anom le zeu thin an chak ve tok ngani mele kama athei hai kung lian lutuk noya chuan mi pa paruk le meichia som vel hian lo tru khom laya mi palam chuan zu an lo in mek bok mi chehoi ro chuan zu em chun ti deuh nge ni biar an hum far thung chung ho zinga chuan thuak thol thakima po chu lo tel ve in min ron mu chuan haider lui theilo khoparing chuan min lo aw vatin an bulakal tur chuan min lo soma kalsan mai ka tumbiau lai chuan ron thoina thian te pathum nen chuan min ron panta kaldu lo sate ma ila
min zon lui don tho ti ka chian em awang chuan muang changin ka pan tange nge a an thil in lai chumin pe kan tum ve a ka in ngai lo ti don chuan kanam ve deuh bok si mi hmuain ka duh lo bok si kanin hnar fi thla thei hram ani an lu hai deuh tawh hlom bok aniang an tong duh tlang ham ham hle mai soi hre la an nei tawh lo thaki ma bok chuan keile thla sang thil vel chu ron soi chuakin kan han nui ho le ang bok bok hloma mi chelam chuan te te nen chuan pakhat na ni kan phu an ti zia te in me min ti thu te le kanin ngai zong lo chuma kan ti zia te chun soi ve liam liama a om ve reng mai mi palam po chu bang bik hek lo mi lo tran thei zia soin bul tran ma se te te chan chin chun kalpel hlei thei lo a mel that zia le nal zia chun soi khom lai hi ni mai ngai thak hre om takani lo pakhat la in min du se chu ka sual zong ka sim makang alo ti bok kan ti mol lai chuan thaki ma bok chuan nang chuni la te te hi ka cranes na sa to ngotang aron ti chuak phong mai ini lo chu van nei hle mai tiron chhon tu om ngal zat bok a chelo ve bok e malo mole keima ngei po hi voina kher hi chuan min nor luin min sual ngat sela chuan min thei don ti chiang sa lo tang koi vel tur chuan tha ka nei lo kalmai ka du to wang chuan karil tram chuan lam chuan kal san ve ngalin pul lam bok chu ka pan le a ka va thlen phei chuan boruak chu sang ham to hle heiden real states kan thleng chho der to pula chuan uluk lutuk mai hian victoria chuan nun pui tui hleu alo zir tir ve a mangayala chu ma ang lo tak main sound system bula chuan ka hriat ngai lo mi panga vel te nen van lal hlan hla play nan lo chei hai mai bok a mel la chula thu tak mel em mai le ngal ke po chu tlan thutin anal thei ang bernia ka hriat posi la chung chuan pula kan zuang lut ve ngal roka ma se karin ang ngot chu lo ni lo abok phek zongin kan dive ve chuin chhir om kher mai tui ka thlen rual chuan ka om chu thip ngang mai a central thei nia mole kan hlim tlanga buina siam zong kho sa le ko mo bol an om lo bok nen picnic nuam tak mai ni in zong chang tlak tak ni te hian ka shedeu ka rui wang mai zo ke mani ka hnung lama tang chuan tu emo hian min ron ku a ka han hoilet chuan te I alo ni ani hi a mel tha ti ka hria voin zet chu kalu hai wange mani ka mu mel tha zual ngoi mai chutia nula chelawin min ku chuan nuam thar reu mai hian ka sepeka ngei om lo takamin mel pa chuan tui hlo min zirtir vela a han ti sap kei po chu zo non ka ngai lo chiang kher mai phur lutuk chuan kanin zirtir ve ngal mai bok engemaw chen kan zir hnu chuan kan hoi chuaka ka thian te pahnih po chun thil ti lai ve chu thanem ngai em hian an lo la ti me kani dar khata nai ta thuak mai pula tang chuakin kan cabin lam kapana ka thian te po chuan hrethiam ngalin an ron kal ve zui zat bok recharge hunani to tlatin ka hria trong in chu nak chung chuan kan han in le a karlawa chuan kan in zo ve tamai reng ke chu ka du ai ka kai do chalawang chuan ka thian te tui cheng tur po chu ka zui pe ri lok lo ka theilo ni ma zok tukvera dingin thlifim kein chem tir pa hau mai nung lam hoi tura ka han in her chuan ngoi renga ka hnunga lo ding nen chuan in muthutin kan phu chiang dun kher mai ka hnunga chuan Mary section CME chu lo ding renga a mel atang chuan a kai ve hle ti a hriat thei engwanga lo lut ve chut nge ti po hriat vani su riat deuh pa nok chung chuan engei lo ti dona ka tia engei lo ti zo ka kan ke binani hi an hoi kual vel ruaya hriat chhuah thut nei ni om tak chuan ka ti pal ti pa kalmai an tum alo rui ve nen a ke chu chhep sualin a tludon tamai keipo chu ka lo kai ve deuh nen ka ding het zo ta bik lo kan pahnih chuan khuma kanin bo thlupal ta ke hnuai omina ni chuan min bo tarun chu ni mai a tho chuak ve mai don emo ka ti lai chuan ron kun niamin min ron fo ala tum ta deuh mai
rei po rial lo chutia ke ni pani kan lo in cher chuan de ut lai chuan thom ri rak lo oma kan han hoi phei chi mai chu te te yani kongka po lo kik ma samia lo kongka bula chuan lo ding in tu cheng zo ti hriat tak mai hian la hu na sa hle nge nge boxer ching tai mai le kor themlem tak mai hi habok a mel atang chuan a thin rim hle ti a hriat ani a kut tero te chu hum ru vengang mai ke ni la chu kan ham hai nge moni a chan hriat si lo hian chet na chang la chu kan rami lo zui le ngal meng sen de room chung chuan a lo pheya aron kal dan te la chu andar te kara ang riau pekin ka hria meri chu en hlum thei mai ang ti hlom khoparum chuan a mel run to mai asama tak mai chuan thamin chuata chuan han phi thla thuai maya karin ai da in te te hian tha nei meri po muang chang ron hoi chuakin te te mel mu chuan lo be le ta lo ti let ve chiani lo ti a hre thiam nge mani engma soi lo ding in a chuak ngal nal nala nalu tuk tak main kongka khari zui burbok ka thut na bul mai te te ron thu ve ngal chu engwang te hrep nge mani don le ama chu ka za thar tariau mai pekani chu baka ka zurui wang poni thei tho mai abulahan in soi fia chu trul tlatin ka hrebok ngam le ngam lo ka han hoi chu chuan chiang tak mai hian min lo en kiawa ma se a mel lan dan atang chuan a thin rim nge thin rim lo po ka thiam chi lo I kong ka kik lo in lo lu thu da ka thil soi ma sak ber kher chuwa ma ni ke bin lu turin kik ma sak kher tur ti in tar ka mulo min mel rom rom chung chuan atia a kha chu poi mo lo te te I thil ron mu ang mot kha ni lo ania engtin ma po ka ti lo ama zo khan ani min sur ma sa tu chu ama hriat tok tur vela ka han ti chuan a thin rim kalorin ve te reng nen a mel chu dang lam thut zokin zalutuk tak mai chuan han nui chuaka ke po chumin ti hril hai zo letling vek zok ma se a thin rim lo ti ka hriat ta ka chuan ka thoveng huai thung ka ngonga akut pani ron ngatamin ku chung chuan tuna tang chuan ka veng reng tong che tu ma reng in an sual to don reng reng lo che kamita tak chiang tak en chung chuan atia aron om nai tel tel bok kan biang in sideu thokan in nai hle tia chuan kamita en to lovin ka mui lam chu ena azam ve deuh nge ni a hlau thong zok po ka thiam meu lo ka mui chu in thlasung tak chung chuan dim te hian aron fop de de tamai kero han om dan mai tur ka chi lo kom ngai reng chuan kala om deuh top mai ngen ngol takamin fo po chuan kala chei chuang lo enge mo ka hriat ni muang changa in la sang chungin tho an la deuh hala aron hoi chuale che chuan amit menga chuan rel ruana hle ti ka mungal enge chan le wang chu ka hrelo min fo lai ka lo men wa nge ni anga ka lo chan let lo wang ti po chu